min ngai thatu te chibai ule hrisel takle hlim taka hun mang turin du sakna ka hlana cheu tunchuma chuan the Kontiki expedition chunzomna kan ngai thadona he thu hi khovel parorum te sul nu ti le khabu ar lalram hluna buat sayami ani a hele khabu copyright nei tu Sinod Literature and Publication Board ten chiar phalna min pe a anchunga kalom em ani chen khatna lama kan soito angkhan Kontiki expedition hi kumsang kha zakwa somli pasari athil thleng ani a parorum tak tak thora le achian ten pum nen chawa Pacific tuifin ria zaw em an kalkai chanchin ania chen khatna a khan thora le achian te heram mut nei tura anin buat saidan te kan ngai tha a tunchuma hian achun zomna kan ngai thadon ani Ecuador rama Guayaquil airport a kan han tum chu khwa alumbuka kan chaw nep mai hotel thabera in ngatin kanin bol thandai ta a ti chuan balsa thing lian thatel tol leitur kan zong ta ngala tunma deuh to akhan tuifin riat kama balsa thing te chu anlo ki chereu deuh vek to awangin kan thlenna vela chon leitur kan hu zo talova thingzor tu sang kan dora chen khatin in dola in thlona siam nan an ki zo to thu te min lo shila chen khatla in tui furat lang mai dona wanga a har satur thu min lo shil boka thingzor tu pakhat Gustavo von Buchwalda kan vador le a alo nei bik lova amai ro chuan ni chuan khwavedowa a unau pa Dan Federico an anei tur thule a hwan chu ngo chungrila a thu te ro puya tlak to awanga kan kal thei to lo tur thule langak ri turamin du thu te alo soiluama chung beng ti thlep thu kan han sha chuan keni pahni chu kan ngui de uro imaya balsa thing lei turin kan kala har sanna thu kan sha a ma se inge ti thei kan nei thlatam tak nga khomong theila kan ni silo ka ti a harmana chuan kan nga chuan kan tlai lu tukang alo ti thuai boka ke chuan balsa thing chu kan nei ngei turani chubaka kan pum chu manlai Peruvian ho man thin ang chi akha ani angai bok chutilo chuan nungdamin tuifin riat kan theilawang kalo ti vengot boka hotela kan map ente takte atangin ramngo omna lai chu kan she thei maya ngo chu Pacific tuifin riat vaw kama tanga Andes tlangsang thlengin azing chhomu maya vaw kama tang chuan khuivedo chu kan thleng theilawang amai ro chu kongdanga Andes tlang lon liamin thing mun chu kan thleng theiang ti in karot ang chuan ti chin kan tumta ani thlona te chi chuangin Andes tlang lama kan thlok chhota a tlang sang pui kara te thlokin khovela ram khat khopui sang berle Ecuador khopui hlun fit sang kwa zathum somnga la ya sanga kuito a kan han tumta a kuito chu khovela khopui mak berpol ani hialang mishing noi khat singa zet an chenga ami cheng tam berte chu Red Indian anni lo vek pu in Indian thisen kaital anni hloma chu khupuya chon in moi tak adin ther huang lain Indian in tlom te belleya zut mampo ti thamfe a omboka chung lei in kara te chuan kongjim te vok kong tum tia lek akal tlang rik riaka tin heng kong tum te hi tlangram Indian hovin anbo bera kor chung de thlia hak le lukhum par hlai pui khum chu an mi pa te in thuam na lar takani tin boro ka thiang nuam hle bok kan thlona khal tu George and hotel min shwai nu in tlang lon liama aramngo thlenga min shwai tu tur motor kan zongta a ma se ro sur vela wang chuan tu man aramngo thlenga min shwai chu an zuam hlomlo chir duma kan tan pal hlau chuan ngo chunga cheng Indian ho chuan min ron be mayang heng Indian ho te hi thaltur nei mangin anram chuak thina an hlau khop nikuma pokhan American engineer ruang somjet charani a anni ho pokha thaltur nei manga tha nge yan ni antia an hlau hle mai ngo chung Indian ho chanchen chu then khat pe chu lula nam an ni nge a milu an la a alandan pa ngai reng si in zo telutiat lekin an ti te a khwalzin ho hne na an shal thin ti in George pun asoibok
chung thom te chuan min ti tim dewa kan tum thul pha nan em chuan man kan tum lem lo atuka chuan konga jip tlan zar zar hi kan hmu a American Embassy ta alo nia embassy chu kan pana kan har satna le mamo te soin an motor chu min man ho tir turin kan wangena American ho chuan kan thil ti tum chu ma kan ti viau na a kan dil na chu min ngai poimo saka an motor chu man min phal sak ta thowa atuk jingdar nga le achan veya chuan kan thlenna hotel kota jip chu aron ding chata Ecuadorian captain pakhat hi alo chuk ngal awa khwevedo thlenga shwai tur chewa thupek kania intana thok tur kani e aron ti ngal zata chu captain ming chu Aginto Alexis Alvarez ania misolan omtak hlovin ti pa in asilai le chemte pai chu anmel zawa ti chuan tlangram kong lama chuan kan tlan chuak ta a andes tlang ko har thlak taka chuan sabeng tung kong zo in chu khovel makpui maya chuan kan tlan zela chung lai chu tlangram Indian ho tual len na mun le ram ania chu hmuna chuan hun le ni hian omzia anei shan lo mishing om chun chu Indian an ni maya inte takte te a chengin kel an vul do a an veiwa na berpo sabeng tungani kan zin kong tluanin to lai lir tak ngial po thil phurna chi lir thei kan mulo tlang sang panin kan chhongat ngata kan chuan chhuah nu in phai ruam panin kan tlan chuk le ngar china tlang te chu vurin a khu lek luka vur thli atle fur reng boka a vo dan chu na mai lo takani andes tlang pui khothlang top kan thlenin dinglama tlang pang kan shut chuk le ta a kongla chu abir ngut maya lungpui te po chu ading chang chau ni berin lang motor khaltu Aginto achunga keni pani po chu kanin ngat to pani bera ringial kan tlan thlak nu in kan hnoi fit sing khat sang ni vel zeta hniama chuan ngopui alo lang ta duai maya chuti lai chuan chhum cha tak alo jing mupa ngo chu aron hlia bo zo tavika kan kong zo chu ahniam thatual tuala ngopuya changchon boruak nong lum huam mai chu aron leng chawa arit chur mai boka chuti nakalain ro a han sur zui le ta ngal veinen aron sur tam tiala lunglian puya lena mun sang a leyamin le huk thina keni ho po chu min del lo chau ani bermai topa zong ngopui chin le chin lo chu kan zu thleng thei ta shama boruak chu alumina hnonga a picture maya khua an thim zui ta rol nen ti theya om tari lo buk pakhat kan pana chuta chon kan riak tangota atuka chon ngopui chungril lampanin kan tlan chuak le tangat ngata dumla chu athuk tiala kan kal zel theyangem van nei thlak takin chu em chon min chel ding talawa miswal te po mu pha ka anron in la ri heklo mel tam fe kan tlan nu in luilian zet thi kan thlenga alo nu phut maya chu motor kal thei chinani ta ti le ngai na kan siat tak lawa wangin kan ding taringot maya kan din na bullo ka buk te pakhat tuala Indian chen khat loading te hna chuan englui nge tia kan han zo chuan palaki ti in min changa luiral chu khuivedo ani to ti min shel ngal boka chu luya chuan leya indo lova keinin kai nge kan du boxia engtia ti turnge ni ang tia kanin ron nu chuan Indian ho chuan jip chu puma kar kai thei mai anin ringa ngai to na buai nak chungin pum chu kan han thlek vela jip em han phur kai tur chuan an pum chu ader dep deuh ni in kan sia a kalzel kan du boxia wangin kongdang zo tur om ta hek lo le film khur takin jip chu puma chuan kan han khal kai ta a lau ang nge in pum chu apil thel mai renga amai ro chu Indian pali in thing tuai marzet zotin min kar pheita a tuila chu alo khau fu mai si a min len thladeu na chungin him takin luiral chu min kar kai ta a harmanale ke chuan kan chuan na pum chu balsa thingani empty in kan zota pakhat chuan o ti in min changa ti chuan Dan Federico in lampanin kanin khal pheita a ani chuan khwal thaklenin min lo thlenga kan har satna thua tam taka intiang po akiam thlave shet zele tuifin riat phone kara keni ahmashwai pani chuan Ecuador ramril chunga mi balsa thing in ki chopin luya kan tol thla a kan thian dang te po kan mamo thuam fam kim nen an lo thleng tabuka
Khovela tuifin riat zau berle thuk bera ansoi Pacific tuifin riat chukan panta a Peru le Ecuador vela Indian hotel ti chindan ang zelin pum chukan buat saita sau sawa kan vela mi te chuan asiam dan engkim min ko mu reng boka perek le thirzai tak nial po mangmi alovin balsa thingshol pui pui pakwa lai chu kan thei to ka ngetin suizenin kan ramin kan chera achunga akhang zongin kan ram le vek boka lotling ngei tura in ngain pum chu phur tak le uluk thei to pin kan siama achunga chon ni sa le ro sura tom hulna tur buk te kan zar boka pum siam nan chuan thlakhataleng lo hun kan seng hial nge nge ni kan pum ming chu Indian ho pathian ming choin kontiki ti kan sa a Peru rama balsa thing shal chuak nem ber tu chuan kan kalna tur mun thuma thena mun khat ema chu kan then thei aringa thing chuan tuya pai tam lu tukanga apil mayang ti in min soibor ban saka Norwegian longpu pakhat po in chu tianga thinglian chu kan ram khom na suizen chuan kar ni po adai erin lo thua soiboka chuti mek lai chuan kan tum tlat chuan kan hlotlin mai ring tu ui hum lek chu an lo om ve mek boka chenchang shia an tampo le thu asai sa ani maya atam jok ero chuan a chuan chelam de uvekin thu min fa hloma ma se tuna hian tumru na le huai sen na in be seina sang taknen kan fe chuak don ani mana kumzanga lai liam to a khan balsa thing tho hi mangin mi in he Pacific tuifin riat hi an lo in karkai to a tuna taka apil big mai na chan tur omin kan shelo khatiang tho tur kha kan ni don lom ni engkim kanin pe fel thap no chuan ni khat chu chonhutlang hera tuifin riat zawlam chuk pana thi le thi ti chungin khai o le ti in kanin kar chuak ve ta chot maya khuthiang nuam taka kanin kar kal dal dal nu loka thuipo kan lakal man ma in to ho in hotin khopuyaron rita der dera kan hnung lam kol kil chu adur thim ta khup maya Peru tlang koi ngoi mai te po chu alang thei ta lo thli aron thovu vuka tuipuidam duai po chu reilo te aron chem phone ta hlup hlupa thli chu anatel tela tui phone ko bur bur te po chuan kan pum hnung lama tangin min ron nor leng ta lop lop maya tuna zet chuan kirle po tumila a thei ta lo khomwal pakhat ma lan phak lo na tuifin riat zawlu tuk maya chuan kanin vor leng ta von von maya ni chuti kara chon khwa lo thima zanin min ron nang ta a thlipui le tui phone la chu azwal tual tuala kan pum chu tui phone a chon a leng lop lop ringa tui phone chu achang le mual tiat tiat in ron ko bur bura arum hum huma kan pum aron thleng chep ti in a pil zuka in rin man mi alovin aron do thlok le dor mai china chuti lai meu chuan kan pum chu a ton khom na sui swal chu chatin adar phutanga a cheber po kan tok lowang ti soi thei ani lo kanin wan nget sau sau reng mai ani pum malam le meilam a inwor kan chok dor dor ringa kan sir tua ka tui phone lo ko bur bur te chuan min ron chin le hlup mai china achang le chung tui phone in sep vel te chuan sang deuh dewa min kalpui zot zot bok chin thia mual mual chu kan om ta om mange ti tur hian chu tiang tui phone ringot chuan voi duai lo min ngai satamaya kan pum chu olsam taka tui apu tlang theya wang maya pil lo kan ni chawa chu ti ni su sela chuan limonga kanin phum dai to angle chu tiang tui phone kara malam panzel tura pum kan han kar chu ana mai lo hle mai kan pum kar fung mangrove thing fit som le pakwa zeta sei rit bul mai pum malam le mei he ma kan phuar chu a nge deuh le kara harsa a adul deuh la in tuya atlama yang ti kan hlau bok si tui phone in tlema min hlat deuh la in mi pakhatin kan vakar lau lawa tuiron phone vele bakleng in buk te ya chong kan tlan lut le a chutiang reng reng chuan hun engi mo chen chu kan vei tuaka tui phone kara pum virkwal mai mai tur chu chutiang chuan kan veng sham zela a hau tak khop mai mi pakhatin darkar ni zel akara darkar thum zel cholin pum chu invent chokin ani khatna chu kan mangral ta phota tui phone om khau zet mai chuan kan kar fung te chu a ngok sot sola kan kut ro la ana zo kan taksa le thom no zong zong la tui fin riat tui al chuan a bual al zo ta
buk chunga kan mut chol chang po in tuifon in min vor chhuat theilo nan kan ngal reka hrui zenin kan in thlung tlat thin azan ni na phei chu azwal zo pui violin hlo ti ang mai ani zan masa ai khana rap thlaka zan rei tial tiala tuifon la chu kama hnekin a sang tual mai si khothlir na nangul kan phun filora han duty po chu a hlo om tak ema wangin darkar ni zela in duty chok tur kan ti po chu darkar khata kan tla thatangota thli anat ema wangin kan pum po chu kar ngai na om talova a omina om taringot mai ani englai po in kan ding le ve kan hnung lam le malama tui phone a room hum renga chutia kan buai na ka lai chon kan biak hlatna wireless and call to bear nat ala tui puin nat vein alet der mai boka zan khatna zan lai vela khan marlam pana longpui kal eng vu hi kan hmua a zan thum zana longpui pathum marlam pan boka in zui tlar eng vu kan hmule a chibai buk nan eng kan chhuwa wata ma se min ron mulawaniang an eng chu marlam panin atol dula zan thim jinga chona thamral ta a hi tuifin riat ral le lamram kan thlen ma a mishing hnu ma kan hmu nun ber anita azan thum zana chuan thlipui le tuifon chu a han ta duak maya kan mazon ding taka panturin pum chu kan karkal ruawa zan masale chhun lama thlipui le tuifon ina soi bungro thal pheng phung te chu kan rem tha a shrizenin uluk takin kan phuar ta thlapa kan chaw tong khong ta bok nen buk te chunga chuan in beng berekin tangkong lutan an soi ang mayen kan muta bora kan han tho meu chuan ni lo chuak eng war to a ni dang le zan dang ang lo takin khuwa athiang vola chim thlang thlifim alo tho hewa pum bathlara tangin khovela tuifin riat zau ber mai chu thirin kan hoi ruaya khomwal pakhat ma alang phak lo thlifim chem tui chu a phone kal rui thunga tuna chuan tui chu kan mel ma min chok buai tu ni to lovin kan thian thata ka lo ni ta ni avan lai zol ta ti chuan erikan kan omna lai chu an chhut vela marlam panakal mekin kong kan hlo na sa hle to hi alo ni a pacific tuifin riata tuizang khau chikhat Humboldt current shwain tuipui mela chuan khomwal chu mel za zetin kan hlat to a Galapagos thliarkar chim lama liver rap thlak om chu kan kong hian a chhun tamai angem ti chu zona poimo takani ta tlat mai kan kong hian a chhun hlau chuan kan chhuat tanna atanga marlam waukam Central America lama min vor kir ngei donani amai ro chu kan be sei anga kan kal dikle thei chuan khothlang lama herin Galapagos thliarkar marlam hlataka kan kal thung donani athli dong zongin pum puan zar chu kan zar tha sawa kan du na lam hoi tura pum shrol pui mai han kar herzet chu thil ol ai lo takani chutia kar khat zet thi fanuk chata kanin kar hervel nu chuan man lai in ka hotena pum lian pui ol samte an lo kar her thin dan chu kan man chuak ta hlau maya thei topa in kar ngai lovin tui that chakna rin chanin ol samzokin kan kar her thiam ta a chuta chin zong a hadam thlak ta hle e tuna chuan na tapo acha chuak le to a Torstein nen khothlir nangula hanlonin balloon manga radio thuthon na le thulo don na an han siama Peru khopui lima atanga minron biak po chu an lo man thuaya Peru American ambassador chu tuipuya kan khosak dan ron muwa achibaina hnung hlantura thlona a local thu minron thona reilote ya thlona radio operator nen kanin bepop zui ta ngala kan omna hmun lai vel nia kan shiat ang chu kan shila har salu tuklova min ron mu thei mai be sein darkar enge moza chung chu signal kan thon chuaka tuipui boruak zam vela chuan an o chu achangina fia thaviawa achangina ri chang chawa an thlok kwal vel ti chu kan she theina a tho na aber ero chu kan mulovin a thompo kan she phamia alo thung tuifin riat zawlu tukkara pumleng te takte chu antan po zun mu har sa hle ani ange te chuan mu tuma min ron zong tu om chhun te chu beidongin an thlokir le ta ani chutia kan kalzel lai chuan chim chhaka tanga tuifon local chuan kan pum chu aron nor chak sot le ta hle a chim chak sumdong thli le Humboldt current tangralin ni khata tuipui mela te in mel som sari le pakhat vel lai chakin min nor duk ta zer maya
kan kal tluan thu hla a chuan lung oi thlak viau ma se kan pum chuan ngai ati tha thei ta tlat lo mai balsa thingin tuya pom zia la chu hai rual ani lova pum mei hema kan kal khang la chu tuipui tui al chuan achi anipa kut zung leng lengina ko chuk to a thiante hriat lovin thingthem ka kheu khoka tuya ka the thla a apil ngal zel mai chumi hnu chuan thian dang te po in midang te hriat ve hlau taka aruk te anti ve tak zia chu ka hmuru renga tuya thingthem lang reilo te apil zung zung chu lungnur takin an thlir thin ti po ka hmuwa engtiang chi atui thuk chunga nge kan om ti chu hriat har sa hle ma se mishing nun na atana hlo om lo tur khopa pon lang om mia lo ti chu tun kan hai ho si lo wan nei thlak takin kan thingthem the thlak te an lo lang chuak le wa hloma kan lom rel ru hlom hle a amai ro chu reilo te an pil le ta daya an ron lang chuak le ta reng reng lo adik chau chuan soi chuak hlom kher lo ma ila kan mang ang ru hle a kan pum thing chuan tuya pum lutuk ta emni o kan ti hiala thing chu chemin kan sat khok china van nei thlak takin zung khat bok lek chawa thokin tuya hi pa alai ril chu aro tha ti kan hria chuan kan tho huai mai chuti rual chuan kan ram khom na hri zen te chu ngai ngam om lo takin an chetan ti ti le ta tlat bok hri zen thatel tol zanu fa zet manga kan phuar khom thing tum ne na han in no ta in nok vel te chu rei atwar don lo ni in alangta englai po in thina ko tlanga kan dak viai viai ani ber mai zan khat chu kan mut lain hri zen chat ri mar ni om tak hian min ti har zoka keima chawe mo har ka in ti lain kan lo har kim vek chuni in thim thama chuan kan han dap vel takna a achiat na lai om kan she thei mai lova han phuai fep om po kan mulo kan chhuwa ma khan hri zen te chu karlova acha zo mai tur thu peruvian navy pakhatin min shil kha kan ril ruwa ariak reng boxi ma se balsa thing te chu adwa pa hri zen chu no po not phuai lovin hri zen te chuan a shoot khwar ta zok ma a chung te ka hmu chuan tle min ka ngai ngam le ta dewa kan chhuwa tan ni kha chuan thlipui le tui phone kara kan phar buai talangin kan vela sanga in hor hut hut te po kan man lo kha ania ani ni na a chuan ngate rol tampui mai hi kan pum sir tua ka chuan an tol dul maya kan engineer hermanale kan nam ning khong shemi ethnologist Sweden pa Bengt Danielsson te chu pum meilama kelonga ding pirwa chungin pum chu thanem ngai takin an kar lo lawa thokle khata hring ei sanga shark lian zet mai hlam ni la ya seitur hian an ke bul loka chon nun chanaron zir tamaya min beidon ta imati tur hian kan pum chu aron hleu hual ta thuaka ngapui kho nan bi ka siam kan feki bar pai chu kan lek chuak thuaya ma se kan kho ma ina pilbo le ta hlawa atuka chon sanga chitin ring in min ron hrefu ta ani te che kan yang chu min ron tlo ta huai maya ngate zinuai kara dolphin lo tol ve shraw thin te chu hmu nom takani sanga thlok thei flying fish anti mai te chu kan puma chon an ron per kaya dolphin in cho atana du hle ti kan hria ta wangin chocha atan kan manga dolphin shol pui mai kan man thei pha a ni enge moza chung chu chowa kan ring ta hial nge a ati zia khop mai ni tam tak kan kal le nu a lei kiar lai kan hnai tak deuh china phei chuan sangha thlok thei chu an tam zual ta hle maya tuipui dum pong hul mai chu thli in a chem phona ni in moi takin aron chhun eng rui mai boka hun khatlaya phei chuan ro phing phi siaw tla seng ang mai hian sangha thlok thei te chu boruwa ka an phu mer maya tuya tangin sang tak thlengin boruwa ka an han in per chuaka an thok dan don thlengin boruwa ka an oma tuya an tum lut le china an hmu nom khop mai zana khonwar kan chit en thin chu sangha thlok thei te hian an lom zuala khonwar bulvela te an lo thlok kat nuka then khat phei chuan kan pum ngul te an suwa chuata an ron tla thlora achang le kan hmaya te min ron sule sok thina khwa lo war meu hi chuan man shan pa ngai lovin tuk thwan me khop zet tur hi chu chuata hian an lo thal le phang thin hetianga tuipui nun ze sang kan ton ti hian min ti har song thin zantin hian tlo tu enge mozat kan nei zia a chungzinga chuan kan hmu thin sangha pa ngai te chu ombok ma se kan lam hmu ngai lo sanga maksak tak hi min tlo tu tam beran ni zoka
tuk khat chu Zingdarli vela Torstein Rabia Lubula khonwar chu engemaw hian a ron khak zowa chiang lo ruai har chungin alo wan thlaroka chu thil chu a vot thlara a seizar mai boxi a rulani a ring bera harmana lama awak phia anila chu alo thong ngal zok maya kini ho pho chu kan tho ta veka khonwar kan han her en nak chuan ngarul ang tak rul piana piang mit dum dal ri rei muiner bing beng Hashiam zet le ngô thatak nei fit thum velai tura sei hi harmana chuan alo khai wai reng maya a mer nge deuh wang po chu anima na churan nung chuan kut pha chen zet tur sanghavar mit mulian pui pui nei pahni ngut aron ir chuak ta zoi zoi maya kan zinga ron tho chuak lai ber bank a chuan sleeping bag ala in tholku chung hian aron mel zowa khai tunlaya khatiang sanga kha om to hleinem aron tia amule ngal daya alo soiswal haulo hetiang ngarul ru rel hi South America vaukam Galapagos thiarkar vela tlem an hmu ti chaulo chu hmu tur dangpo alo omlova keini ho hi anung lai hmu masaber tu te kan lo ni ring mai zonia longkhol nei thom na tak mangin tuifin riat zawa mian wak chuak thina thilmak le dang lambik engma an hmu ngai lo thu an soi thin keini thung chu pumleng mai thom hlo ompo nei hau lova kal ngang kan nia tlo tu le kan tua puila kan nga naro zong dulinu le pilot fish te phei chuan kan jin kong chu chhun zan zomin min troi om ani bera sanga le ran nung maksak pui pui min ron kan tu kan bul vela ron in beng berek ta nok nok tok la bolo zan alo nia boruak thiang taka van arsi chu chunglama ade chuaya noilam tuifin riat dum kuk maya po chuan thingthlavar ang tak tak hi mun tina a eng ve chu chu tho mai kan pum vela de neu te chu kan han mana kai kuang te an lo ni hloma chung ang zan thima chuan tum khat chu kan pum sira hian mit ti shet reng reng hi aron meng wal takul maya khap ei lovin min ron mel ron maya achang chuan hetiang de boka meng shingde rem room te hi tuipon langa an lo lang le vu vu thina chung te chu tuifin riat mongaram sa om zan thima chau ron in lar thin te an ni tuifon lo de ulaya kan sirvela englu emoni nge tur lo lang dum ron thin te chu hol tlang ta ila fit thum chu an ni nge yang chung enge mollu lo lang thin te chu chemi alovin an oma an mit en pup dana chuan min en rengani ti chu hairual ani lo zan khat chu fit thum vel zet tura zaw hi tui chunga chona eng chiang rual maya chu ero chon mi ta khap ve thina niang akha tokina thimle zuk thina hetiang thilmak tuifin riat chunga cheng te hi voiduai lo lo mu thin to ma ila achi sang dang lam deuh kan hmu hi chuan makti in kan buai le thin zan khat chu chhum leiwa ka jing chuai maya dar ni vela ri to a kan pum mei hema om kan thian pakhat chuan tui chunga eng vu vu hi azu muwa chu eng chu aron lian tual tuala reilo tia chuan ram sarwang am chia mai hian lian lutukin aron eng takul maya chumi hnu reilo tia chu tiang chia boka eng shol pui pui pathum chuan thuk deuh sia hian min ron kal hwal ta pup pup maya awa han rap thlak kher em an chet zemak sak pui pui chu kan thlir thap maya an eng atang chuan fit somthum zong an thling ti chu achianga sai ai po yan lian ti chu hairual ani lo well an ni ange hanti donila tunami angchi te hi chu pon lama thok la tur po in an ron chuak ngai box si lo an lo nai chho du deuh ma na ti in khonwar te kan han chi enga eng huwa ma an ngai lo aniang an kal ngai nan kal mu areng mai ani coffee nga lo chata kolpo a eng chan ta ti a chuan phung le ram huai ti ang main tuifin riat mong thim lam panin an hol zo le ta a mei ni somni pali chuan khwa athiang vul maya lungwang takin pum chu kan kar dal dala pum mei mor lama chuan natan ake kora su a thu sop nuaya thok le khata a che thota rangmang khengina bula chuan kan vatlan pheya chuti lai chuan chhundar som pani velani engram sa emoni mo she khopa mel rap thak shrolzet mai hian min ron pan mek hi alonia kan thil hmu to azonga ala mel cheber hial ome alu chu utok lulian pui angania asir tua ka mittere te aneya chung ukare ang main akare azawa fidli zeta zaw chu atling nge yang chu akare azaw taka chuan aha chu a in tung klep thut maya akam sir vela chuan
fema wai nuang boka ataksa chu na men lovina liana ataksa phu lovate mei seife anei thung rova tui chunga chuan alang pothuala alule ataksa dangte chu atial de thua mai boka chu thilrap thak tak mai chu that che om zetin kan hnung zela aron hleu phei ngul maya ui muin rachi ang mai hian anui thendeu sunga ami te takte chuan tui chu a hem thlora nakina phei chuan min ron phatange nge a kan pum chu aron hel kwal tarova kan sirle lama alualan lain ameilam chu sirle lama avai phei vuta soithiam har khopa sakmel chi bai ompu ani awangle min han bei vai sela chuan kan pum chu asop phir si vek theyang ti kan sha chian hlom ema wangin chuti khopa mel chhia chuni ma sela kan nuya za chin ei lo munral muang zong ni se amel ringot po kan nui pui kia turania le min chin san zai ariel don talawe moti mai tur hian min hel kwal pup reng maya puma chon kanin hor khoma kan feki bar thal chuan ka mai kan ril ruk ta a han kap ta te reng po ni ila hetiang ram saburu lutuk tan hi chuan tin thera thai tluk po in ana zo lo hialang chutianga min han hel vel chung chu darkar khat or chawlani ma se ni khat luk zetina reita mai erika chuan thile ti in chu thil hlo om chu fei chuan an kho takek maya alua tak azu kho fu a chu vele ana tuar thin ur chu arita hul maya tlang tia te mek mai hian nai zeta aron ding chuak ta vu mai chu avara phlak em na safe tin tuya phona kan pum chu aleng ta dor maya chuta engtin takron in shrosa ang motia thabar taka kan thlir thap lai chuan tui chung ril lama atlum zuka kan hmuzui le ta reng lo kan fei chesom them ero chu aron lang ta lo lava kan thil mu chu amakina rap thak em kher boka multhi ading waya min zem ade muaya dona toy tok ani bermai Walt Disney po in hetiang meu hizong alasiam big om love hetiang hi ngapui shing e tita ila chungzinga chona lian Paul Ber chu ani photang heng mashing e ho hi tropical tui pui khoi emolai la ya chon mu turan om vea ma se anwang hle thung fit somnga ase ton som le panga keji sing khat sanga la ya rete an ni thin tuna kan mu po hi asol hle reng ni kar khat a han liama mishing sul nu chi reng long tak nial po kan mutalo khovela hian keima ni chawemo omta ti mai turin are ina re vonga kan vela tuipui in pha duai mai te chu kan ta ania heta meu hi chuan in elrel in ra be na a omlova mani mishing pui doral lavaral chitna om heklo kan ta na har satna om thei chu fel hlel na le bum na ania tui mei boruak le leite hi kan tan chon an poimo bera chung hola chu min uk sak om poin an om silo tui phone hlep kan chet lalai min ron en tu om se chuan khabe mul buk tak thom no po in bel mu mal lova pum kar lo te hruizen chingchi vet lo samta mual te nisen sa hnuaya pum vai cha tlo chhana lo mu thlop te min ron mu thin nge yang duty lo changa pia nga mishing namza chuina le khabu sociology bu somsari zet nena income ki reng maile kan pum phuar khom na hruizen ala thazelem tia lilu mai thei tura in peisa thlap achuti lo lai po a khochin shiat na khol chel tlat tu harmanate kan ni thlata natale Thursday na te po chon an biak hlat na khol tinungin zantin khel lovin kan chanchin report chu Washington lama an thonzia boka Erika thung chuan kan pum puan zar te chu athli chhong zonga her kwalin hruizen shol pui chu apot dul renga engtia hlange kan thlenta ti te in a call sexton chu chofa khun lai hian a vil khuaw thin keipo kan chunga thil thleng le kan ton te chu ni tin ziakin ka chin chhia tuifin red ran nung chi khat plankton te chu ka fom khom zel boka kan sanga man le kan chet zakim tarlang turin thakala mial bok tuile cho chungchanga chon har satna kan tok lutuk lo sipai ho ta na abik taka an siam chothar en china ta na anti chu kan langa boka bank dale Thursday na ten luilam sa an email lo ti mai lo chu midang chuan tuifin red sangha te chu kan ei bor maya tui thiang hlimero chu
khoya changma a han lambel na tur e kan nei lawa wangin mi pakhatin ni khata chin chanve le zelin kan manga khwa an lumvia wa thana chwa tam deuh hi chuan kan tui thiang hlema chuan tuifin ria tui thlem kan pola in tleu dainan kan hmang ve maya chu chuan dat namin thlen lem lo ti po kan hria chhuah pha ta zela tuifin ria ta khwal zen tui hal dang chara thimai tur ten dang hnon nana sanga an fep chin te chu henglai thliar kara cheng te hian an lo hriat photo ania chutianga fep kherlo po chuan ti dana oma sanga pangsir tua ka han verkwa ila puan nema tuamin han sor vakila atui bom atang te chuan tui klem alo nam chhuaka tuite chiam ma su se tui hal zual pui chu atire ve theya a al thu a chuan tui fin ria tui ai ngut zongina al nep zoka thave tak chu ani han in bual zin dewa in shuhul lem lova buk dai hlim hnuaya han mutzal wang bok chuan tui kan in tlem pha dewa kan bulvela hring ei sanga an local hian tui an ron phu chuak le chiam thina pum hria nget tok taka kanin dom be chuan chutiang tui thiang hlim an ron phu chhuah lo don chu in bual na that tak ani bok chutianga in bual theina hun chu muam da kar lek leka kan nei thei reng thin kan kal zela thlipui ro pui ne na kanin buan chho tak nuwa phei kha chuan ro tui tharlam te po kan do via tui thiang hlim kan nei bel na kong aron in hongta ani bera chutia ro pui wanon han tor te chu ale lama mang an thlak viau thin ma se mal som na thlen tu alo ni vele thei loya mitam tak tui puya wak chuak te hi choina dai lo pal mai chang te alo om china chuti huna chuan tam tak chuan sanga te manin a hlangin chowa an ring tamai china sanga tui hanga ringut an rin tum phei chuan then khat chuan an thi pha hial china rin rola nei tak tak tla ka ni lo fo plankton e hi thil ti chi tak ani zoka tun tuma po hiang kan ena sangyang reng ani kan pum meilama chuan len sin kan zara ran nung te tak te a chi sangut po chiar sen lo kan man thina sanga bial chai mai te seizit zet te ulong pian in anglo ngial te chak ai rong che sang te le pian zedang lam tak tak sawa mui ang maya kom deuh vin te chenin kan man khom thina a hlim om thei khop mai kalau current kan thlen china phei chuan kan ei bang noi velin a ko deuh nge kan pum vai cha vela pat ek leng dia te chuan a hip deuh zok emani zong dulinu le pilot fish te hian chumlo chat lovin min zui maya a chan la kan she hek lo kan pum thing te po chu tuipui nimina boma a hring deuh hmual to a han kal zong te chuan fema hnuk dua to boka tui phone kara tui pui pathian khabe mul nga tak kal vel te po a ang to viau ome a pang sir vela ran nung betir tiar te po chu an thiang hlim sir ser hloma tlema han phan chang deuh te chu boma kan khunga reilo te ya an bu chi uma an thang lian zung thin tropical area a cheng chi zong dulinu moi tak te hian min maya lian tak zinga fit level lek te po an omboka tui chunga chuan moi emin an hring pop hiaya an pang par han inzar diar mai te moi zia chu rang ka chak tui luan hlau hi ani maya then khat chu kan mana chhuata kan handa a an thi to chuan minute level leka an var vek zela chuti taka an rong han in thlak thleng tamai chu makkan ti thin ngota sin liking in lelama ora sena lelama ora dum ang deuh hial hi ani ber ome hetianga min ron zui tua pui hi an tam khopa khonom lo deuh ni hi chuan chili chinga lek an ni chang oma khothat ni te phei chuan chiruk chi sari tele chi somthum somli lai an ni chang te po om chin heti ne wang hian asiam tu in sanga adu le du lawa thu in sanga te chu kan manin kan man lo maya man thar diai han ei chu atui dang lam chin khop mai ele ina tana coconut pum za zet kan ken te po tuina chi anon renga wangin achor ngeu to a tong chen an ni ta bomrang kan da te chu an la eitla ka hasoi zoinan kan thial thina hengte hi chu Polynesia kan thlengina eitla ka chuata kan lum mai ho te phei chu tuina shoot song kon zova lak a om to lo kan pum pang vela chuan kut zung mortia lek chak ayan bet thapa man han tumila pum hnuai lama an tol lut zewa an pilbo le dai chin
chungte chumin ti hlim tu le kan thian te an ni heng chak ai te hian coconut an ngai na hleya kan pum vai chat da na mora ko heng pakhata chuan chutiang chak ai pakhat chuan om hmuna khuar tlat maya ani hi kan vaki khoi ti lawa chuan kan laina hnai berani a Johanna ti ina hming kan sata nge nge a en tua piang in chang thememo sangati emo kan pe china kan pek vele atomna atanga lo tol chuakin kan thil pek te chu aron la a atomna ko henga chuan a lu puile thuaya chuta chona va mial china min ti hlim chin khop mai chum khat chu pum chhuata chokan eya mani vei zong soin kan ti tal tala thok le khata pum hnung lama tangin sakor tui hleu thom ang mai hi aron ri huk maya kan hoi rual thota nga puilian chi well shol fashion mai hi tuya tangin aron dak chuak hlol maya a hoi vo mit khablek lovin min ron thlek vunga nung chadang te chuan an bor lai ilaya chuta thoka han la ta hula chutianga tuipona well thok la chu kan la mu chiang ngai silova rin a in alo na sa a manni dewa kan thil mu te po kha men sha chwa tir man hiala an thu hla a chuan tuivok hippopotamus sahuana khoi ei thatin renga chom dong wak hi a angber ome chutianga men ron tlo tu well nun chan ron zer te hi chu kan tong hnem viau to na in ako mo bol zonga che chu an la lo hlok thung tun tuma tan jong khami china khang kan du tok le photanga achun zom na hi karon buat sai le thuai do na min lo ngai thak sak le theu don nia